March ni ruk Thawhṭani 2023 a ni e. Thlirtu leh ngaithlatu zawng zawng te inzawvaiin duhsakna sang ber kan hlan a che u. Nizan daruk leh minute 40 vel khan Assam leh Mizoram ramri venga Buarchep hmuna duty Second Battalion MAP Havildar Bimol Kanti Chakma chuan a duty pui Police pahnih a kap hlum. Bimol Kanti Chakma hi Luangmual Lunglei venga khawsa thinin an sawi a, a Havildar pui Indra Kumar Rai leh J Lalrohlua te chu silaiin a kap a, Bimol Kanti hi a rui hle niin an sawi. J Lalrohlua hi Lunglei lam mi niin a hmunah thi nghal a, Indra Kumar Rai hi Lawngtlai lam mi niin Vairengte damdawi inpanpui a nih hnuah a boral. Sawi tawh angin nizan daruk leh minute 15 vela a duty pui Havildar pahnih AK-47 a kap hlumtu Havildar Bimal Kanti Chakma kum 56 chu Indian Constitution Article 311 hmangin a service atangin Commandant Second Battalion MAP in a dismiss a ban a, a kah hlum chhungte chu sorkarin compassionate appointment a pe dawn. Vawi chawhma dar 11 khan IGP Headquarter Pu John Neilaia chuan DGP Conference Hall-ah thuthar lakhawmtute kawmin Havildar Bimal Kanti Chakma Second Battalion MAP Luangmual Lunglei Assam ramri Buarchep Post-a duty chuan nizan daruk leh minute 15 khan Buarchepa an main camp bul oil palm hmuna NCO Barrack-ah silai AK-47 rifle hmangin a thawhpui te a kap tih sawi a, hetah hian Havildar J Lalrohlua kum 51, Second Battalion MAP Luangmual Lunglei chu a hmunah a thi nghal tih sawiin Havildar Indra Kumar Rai kum 53, Second Battalion MAP Luangmual Lunglei pawh Vairengte CHC thlenpui a nih hnuin zan dar sarih leh minute 20 khan a hliam tur lovin a thi tih a sawi. Pu John nei laia tarlan danin thil thlenna hmun hi Buarchep post-a camp pangngai atangin meter 400 vela hla a awm a ni a, helai hmunah hian NCO pathum te hi duty turin an dah a ni. Havildar J Lalrohlua ruang hi choka chhuatah hmu a ni a, Havildar Indra Kumar Rai hi inkahna hmun atanga feet 40 vela hlaah hliampui tuarin hmu a ni. Havildar Indra Kumar Rai hi Havildar Z biak tharah chuan thil thlen dan a zawt a, Havildar Indra Kumar Rai chuan engmah inhnialna an neih loh thu leh Havildar Bimal Kanti Chakma hian silaia a kah ringawt thu a sawi a ni. A hliam a nat em avang hian rang takin Vairengte CHC lam panpui nghal a ni a, amah erawh chu Vairengte CHC an thlenpui hnu zan dar sarih leh minute 20 khan a hliam tur lovin a boral zui ta a ni. Havildar J Lalrohlua hi a hnung lam atangin a lu ah kah a ni a, Havildar Indra Kumar Rai hi a awm vei lamah kah niin a malpuiah silai mu hi a tlang a ni. He thil thlenna hmunah hian inkahna silai AK-47 rifle bat leh magazine silaimu 13 la awm chu man nghal a ni a. Silaimu kah ruah tawh cartridge 15 bakah silai la awm silaimu pakhat pawh man tel a ni bawk. Havildar Bimal Kanti Chakma kum 56, son of Sigan Morot Chakma, Luangmual Lunglei hi Police escort na hnuaiah rang takin Vairengte Police Station lamah hruai nghal a ni a. A sawi dan chuan Havildar J Lalrohlua leh Havildar Indra Kumar Rai te hian a zu ruih thin thu hi Post Commander hnenah an report thin a. Hemi tlai hian anni pahnih hnenah hian engvanga Post Commander hnenah report thin nge an nih a zawt a, a thin a rim a, silaiin a kap ta mai niin a sawi a ni. Havildar Bimal Kanti Chakma hi CJM Court, Kolasib District-ah Judicial Remand turin thawn nghal a ni a, tukin zing dar khat leh minute 30 khan Kolasib District Jail-ah dah luh nghal a ni. Hemi chungchangah hian Vairengte Police Station-ah case register a ni a, a case number chu Vairengte Police Station C oblique number 12 oblique 23 Date, Ninga thlathum 2023 Under Section 302 IPC a ni. Havildar Bimal Kanti Chakma hi Indian Constitution Article 311 hmangin A service atangin Commandant Second MAP in a dismiss nghal a ni. He thil thleng hi communal thil ni loin mimal thil liau liau niin zu inthin leh inthin loh thu atanga lo thleng a ni a. Vanduaina tawk ta J Lalrohlua leh Havildar Indra Kumar Rai te ruang hi Vairengte atanga an khua Lawngtlai leh Lungleiah te Helicopter hmanga phurh turin lak a ni a, an chhungte pawh sorkarin compassionate appointment a pe dawn a ni. Awle, he thil thlena hmun Buatchepa Police Camp hi a video tawi i han tarlangin i han thlir ho mai mai teh ang aw. Buarchep oil palm hmunah tunah hian kan awm mek a hei ramri duty a kal te kan ni a helai hi kan awmna hmun pakhat a ni Buarchep hmun hrang hrangah hian kan awm a camp pali panga paruk vel kan luah lum a tiang chuan Christmas ni a lo thlen hian ah kan phak ang tawkin helai he hmun oil palm hmun hi an chei mawi a ni eh kan nupui fanau te tel lovin helai hmunah kan tisa eizawnna avangin kan hna avangin hun kan han hmang a christmas ni a lo thlen hian ah rilruah thil tam tak a lo lang a eh damna kan chang a hetiang hun kan hmang hi a lawmawm em em a amaherawh chu kan duhthusam leh kan beiseina eh chhungkua te nena hun hman ho te chu duh hle mah ila kan tisa eizawnna avangin kan hmang ho thei lo chu a ni a amaherawh chu hetiang hun kan hman mek lai hian harsatna mang anna dam lohna ina a tlak buak mek mi tam tak an awm a ni tih erawh kan rilruah kan hre reng mai chutiang karah chuan kan ding a keini kan van nei hle mai a vuina tur hi a awm loin ka hria eh kan nupui fanau te nen hun hmang ho thei lo mah ila helai hmunah dam tak maiin hun kan han hmang thei hi a lawmawm em em a ni. Hetih mek lai hian March ninga Pathianni Sangni 23 nimin chawhma dar 11 vel khan Ainawn vengah Jinkhan siama kum 26 chu chemtea vihhlum a ni a, a vittu Lal Awmpuia Opia son of Khianghlun chhungi chu a tlan bo zui a, vawiin chhun khan Bill Kawthlir tui tha veng yma ten tual thattu hi an man niin kan thudawnna chuan a sawi. Thudawn danin Jinkhan siama hi North Hlim en khua niin a ruang pawh post mortem zawh hnuin nizan khan an khuah a vui turin lak a ni. Ainawn vengah hian a nupui nen in luahin an khawsa niin sawi a ni a, a nupui hi a zin bo lai a ni. Kut an inthlak lai hun hi nimin chawhma inkhawm reh lai dar 11 bawr vel a nih rin a ni a, kut an inthlak lai hmuh an awm lo vangin thil thlen dan kim chang engmah hriat theih a ni lo. Jinkhan siama hi hliamna tak tuarin an thenawm ten an hmu a, Ebenezer damdawiin panpui nghal ni mah se, damdawiin thlen hnu lawkah a boral zui a ni. Lal Awmpuii hi mi awm tha duh lo, address mumal pawh nei lutuk lo a ni tih thudawnna chuan sawiin jail atanga lo chhuak a, chumi hnua a awmna home atanga rawn chhuak hlim nia hriat a ni. Tuna a khawsak mekna veng pawh chiang taka hriat theih a ni rih lo. He thil thleng chungchangah hian Zonuam Police Outpost-ah thubuai ziah luh niin nimin chawhnu lam atang khan Aidawn khawtlang leh Police ten pawi khawitu hi an zawng zui nghal a. Sawi lan tawh angin vawiin chhun khan Bill Kawthlir tui tha veng yma ten an lo man ta a ni. Kan thudawnna in a sawi danin Lalawmpui leh Zinkhan Siama hi inhnial buaiin an insual zui a, Zinkhan Siama hian chemte chuin a vit ta mai niin amah mantu Tuitha Veng yma hruaitute hnenah a sawi niin kan thudawnna chuan a sawi a. Tun hnaiah Zoram chhung hmun hrang hrangah tual thihna a tam hle mai a, a pawi lungrun vawng vawng ngawt mai. Tunlai hian ruang chhar tunge a nih hriat loh te social media hrang hrangah te tarlan a ni thin a, tunge an nih hriat mumal thei loh ruang chhe tawh te an chhar leh nawlh nawlh thin te hi a pawi ngawt mai. Tual thahna sar thi accident a thleng ngun malh malh ta hle mai, a pawi tak zet zet a ni. Hetianga tual thihna leh ruang chhar te hi a bul thum takah chuan Mizoramah zu leh ruihhlo a hluar hle vang a ni tih hi phat rual loh a ni. Chuvangin Mizorama ruihhlo tam lutuk hi sorkar leh NGO leh mimal ang pawhin kan do a, a tih rem dan tur ngun taka kan ngaihtuah a ngai tak zet zet a ni. Tunlaiin ruihhlo Mizoram chhungah a hluar tak zet zet a, a bikin heroin leh damdawi lam te a man a tlawm a, a ruihna turah Thalai ten cheng tlem te sengin ruih tur an hmuh mai si avangin heng ruihhlo te hi a hluar tak zet zet a ni. A pawi hle mai. Kan thalai te nun a suat mek zel chu a nih hi. Tin, zu pawh hi sawi hmaih hlei thei lo a nia. Tunlaiah kan sawrkarin zu khap burna dan a kalpui mek a, heti lai hian zu hi khap rem a harsa niin a lang a, zu chhia zu in tur a awm reng tho a si vangin hetianga zu tha lo in tute hian an thihpui teuh teuh mek bawk a, tin zu tha lo an in avanga rilru buai ta te, tin zu ruih avang tea insual buai leh thihna hial thleng ta te sawi tur a awm. Tun tuma thihna thleng pahnih pawh hi zu ruih leh ruihhlo vang a ni tih a case ah hian a lang chiang hle mai. Hei hi Kan Zoram mutan mek leh tun dinhmuna Zoram nihna dik tak puang chhuak tu a ni. Chuvangin sorkar leh mimal leh chhungkua NGO te pawhin theihtawp chhuah heng ruihhlo tam lutuk te hi kan do kan tan rual a pawimawh tak zet zet a ni. Awle, Mizoram Journal chhungkua te inzavaiin heng ruihhlo lakah te hian lo fihlim a, Pathian ṭihna nena nun hmang zel turin duhsakna sang ber kan hlan mawlh mawlh cheu a ni e.